potassium chung chang hi video kasiam to a ye du tan hi enlet a thanga potassium tlak cham ne dan taksa ati poi dan te le potassium tlak cham na lan so dan te taksa hong the dan te kha kan soya chuan potassium hi emi kan a normal level hi 3.7 atanga 5.2 milli equivalent per liter anti a chuanin potassium level hi 7 item hi nasalutuk severe anti angkha ani a chuanin hemi potassium mi kan taksatan hianin atangkai khop maya hemi taksata atangkai na te ma jong te khan soi le ila hemi kan taksa timur chunga tuiril chevel tiang te ya thununa chuanin hemi glucose taksa ina aman tangkai theina tian apuya chuan hemi lung na tho te chuan ti hol ti khanin hemi ko chung ti hol le hemi pon lampang ti hol na tho dan te ri chuanin hemi taksa tuiril in thlak thleng fluid balance tiang hi potassium hian avong dika chuan lung hrisel na te pawh hi avonga potassium hianin chuanin hemi kan bp te pawh hi potassium hian a thununa chuan ti hol na tho te chuan kanuru na tho te chuanin he ba ka kan hriat na thazam ina na tho dan te hi he hianin a thununa puya chuanin hemi kan chopai troi pumpui le ril te ril pui hetia na tho te hi potassium hianin a thunun tel bokani chuan potassium hi hemi mai te sanga salmon sanga te bean a bit taken bean var chi an ti mai kan da ma jan amlo mai thei avocado ti te hetiang balhla te hetiang te na pai tha khatiang pai tha te kha potassium sang hyperkalemia ti chunin ekem angai don ani tin khatiang ba ka khanin spinach kan ti te tomato te chuan alu te chuan kol bahra te bekang te khatiang chi khatiang thang te khanin potassium chu apai tha video ka siam to ka ti khatiang kha en a thanga chuan taksa potassium tisana potassium tamu tuk chuan entin nge galo omang chumi ma chuanin potassium taksa asang tisana potassium sang thlen theite ama sabera chuan hemi kalnat na chi rang akiu tan ti te le hemi a benvon hetiang wang hianin kalnat na potassium level sang kha om thei chuan bp sang dam doi eina sat le e rei wang ta pon om ve thei bp sang dam doi hian ACE inhibitor ten ti chuan beta blocker ten ti tiang wang ta khan nei ani theia chuan ni chada kan soi potassium tamna tamnu tuk wang kha ani theia amai ro chu kami potassium tamna theile thlai mo tiang tamnu tuk wang rongot kha chuanin potassium sang kha amal chuana om bak lo ti kha thianam tha chuan zun thlum natna control lo mi zun thlum blood sugar level sang tuk sang rengte tinga wang khan om theia chuan kal natna anti mailap wang kha khani theia chuan kang na sa te kha achan tlang pui te po ani boka chuan taksa emo thisena emo potassium sang lan chu dan hemi lungphu hi alo mu mal lawa lungphu dut tiang ta kha om theia chuanin ti hol alo chak lo the boka taksa te ti hol te alo chak lawa chuanin pum nuam lo pumin soisel pumna te lo oma ko thalo te ek mu mal lo tiang kha om du em chuan lungphu dan mu mal lo ka soi to kha chuan luak chuak te tiang kha om theia tin om na lungphu ba khanin om na oman no chuanin kudle te mor khamin nar wa thudun kan ti to kha kudle te mor hit mu chum te pangtis pangking kut kezeng ti ang te po khan om theia chuan pumlam pang ti khanin enge hei kopuar kan tiang de to po kha om du bokani chuanin eile in khanin ni chena kan soite potassium pai tam kha in sum kha poimo phot meya
chuanin potassium pai tlem thei anga te chuanin emi apple kan ti te chuan berry ang chi hian a pai thawak lova emi blueberry cranberry te grape te chuan emi sertok te nimu te pawh niang chu chuan per thei te lakui thei kan tiang chi te te kha eia thanga chuan purun te chuan marsa hei lian pui pui bell pepper an ti thakbak lawang chi te bul ui ang chi te khan te pawh khan a pai tambak lova cauliflower hemi parbor te lettuce te khan kan soi te khanin a pai lo te nani lovin a pai thawa masala a pai tam lo ni chen a pai tam kan soi ta khan a pai tam lo ti nani chu chuan hei chang thop te bongsa arsa le hei kan ei bu fai te hianin potassium chu a pai tam em lo chuan khang kha ei tam tu ei tlem tu te ka chu kha balhla avocado spinach kan ti te chuan pa ang chi pa ei te mai te le alu le kol barha te khani chu ain kol na hi ne aboi tha khop me kha tui in tam angai phot maya chuan taksa potassium level san tuk chuan mani in lama inen kol tap lawa mi thiam pan kha poimo phot maya alan chu hemi zun tam na pek te pawh nga ya theya hemi lasik kan ti mai furosemide amun te tin a khai te pawh ngai theya chuan anasa to ta chuanin dialysis ti te pawh angai ve the ni chuan mannitol kan tiang chi te pawh kan tak chu kan thelo mai thei heng te pawh khai angai theya in then khata chuan steroid kan ti te pawh pek angai thei chuan corticosteroid chuan prednisolone ang chi te mineralocorticoid sang te pawh pek angai theya in hemi a treatment masa ti hniam nan hi chuanin calcium gluconate te pawh hi injection angai fo thina calcium gluconate hi ml som emaw som ni emaw hi mi 10% hemi tui hi minute ni emaw minute thum inkara kha chiu tur ni tin blood sugar level khalo sang viau thei tianga chuan insulin pek khan hemi potassium level te pawh kha alo tin hiam ve theya chuan hei ba ka hianin potassium binder an ti eng te hi atui emaw tian a powder te pawh oma hemi a packet te ang te pawh hian oma a commercial name anga chuan K-Bind ten ti hemi a packet khat hi tui ne na mo tia han chaw rong roka khan in mai thei ani a mai ro chu tuna treatment kan soi te zun tam na kan ti te K-Bind a phut chi kan ti te insulin in chiu te mo kha calcium injection te steroid kan ti te khang kha ma ni thualo ti kha apoi theya in ka tiang ka treatment kan lak khan taksa in a hnelel tuk chuanin potassium level te pawh kha alo hiam ve le thei tho a hniam kha la oma a sang kha la om ve ve thowa ami a normal level a kan da kha apoi mo ti hrela chuwang chuanin to ber tan chuan ma ni lo in doctor lo in enkol mai lovin mithiam abi takin medicine specialist demo te pawh pan ila ro ni la athange ole kha kha taksa thisena potassium sang chungchang kan soi thei